Thlirtu zawng zawng te in zavai in chibai ka buk leh vek a che u. Tun tumah chuan tunlaia Zoram pumpuina an ngaihven em em Zola nu kan tih Puipui chak chhuak hi hmanzana a video rawn leak out avang khan kha zanin chanchin tharah te pawh thubuai siam sak tum a nih thu an rawn puang rup tawh mai a. Zonet chanchin tharah khan a rawn sawi chiang em em mai a. Chutih rualin Mizoram News ina an thu rawn chhuah hi kan en ho hmasa lawk dawn a ni. Mizoram News, Zola nu lakah case ziah luh a ni. February ni kua 2024 dar hnih leh minute 28 PM, Mizoram State Commission for Women, MSCW, chuan tun hnaiah Mizo hmeichhia ni ngeia ngei pakhatin Social media kaltlanga sex live video a tihchhuah thar chu social media platform hrang hrangah thehdarh a nih thu tarlangin hei hi kan ngai pawimawh tak zet a. Hetianga ual au taka mipat hmeichhiatna hmang lai phochhuah leh thehdarh hi hmeichhe zahawmna tih bawrhbanna nasa tak a nih avangin case ziah luh a ni. MSCW tarlan danin Social media video viral atanga a lan danin he hmeichhia hi Instagram ah chuan Puipui chhak chhuak Zola nu tih niin a lang a, sex video hi sum hmuh nan a hmang nia ngei thei turin a live sex video en duh tan man sawi en theihna a tlangzarh hmasa niin an sawi a, hetiang thil hi a pawi hle a. Dan palzutna lian tak niin hetianga mipat hmeichhiatna hmangtu leh a hmanpuitu bakah social media account lo hman tirtute lakah hian thubuai a rang thei ang ber a lo ziak lut a. Chhui zui ngai leh man ngaite lakah dan anga hma la zui vat turin Superintendent of Police, Cyber, Aizawl hriattir a ni. Hmalak dan kimchang hi he order tihchhuah a nih atanga ni sarih chhungin MSCW hnenah ziak a hriattir leh turin Superintendent of Police, Cyber, Aizawl Mizoram chu beisei a ni. Tin, hetianga mipat hmeichhiatna chungchang social media a vawrh darh leh thawn darh hrim hrim pawh dan palzutna lian tak niin na taka hrem thei a ni a. Mizo mipuite pawh hetiang video hi thawn darh lo tur leh kan kawl sa te pawh delete hram tur a ngen an ni. Tiin Mizoram News chuan thu an rawn chhuah nghal kha a ni a, zanin Zonet chanchin tharah pawh Puipui chhak chhuak hi rawn puan niin tuna Mizoram News ina thu a rawn chhuah ang chiah hian a chung thu rel a nih tur thu an rawn puang riap riap a ni. Eng pawh ni se, hemi chungchangah hian inhnialna leh sawi zui tur thil tam tak a awm thei ngei dawnin a lang a. Chu chu enge kan tih chuan thenkhatah chuan a video lo screen record a lo theh darh tu te kha an ni thei ang chu. Eng pawh ni se Puipui chhak chhuakin a nichin mai daruk leh minute 17 vela a story a a thil rawn up hi kan chhir leh lawk dawn a ni. Social media a mi zawng zawng hmuh theih tura sex hmang min ti a tiraw? Tuin nge mi zawng zawng hmuh theih tura ti leak out? Kei chuanin private takin thil ka ti a, a duh tan chauh ka ti a. A duhin an en mai, mahse thenkhatin an lo screen record a, an theh darh avanga mi zawng zawngin an lo hmuh hi ka thiam lohna a awm lo. Duh ni ila IG ah pawh ka live thei. Youtubers ho lah ni se mi hmingchhiatna eizawn nan an lo hmang a, kan thalaite tana mi entawn tlak lo tiin min chhuah a, a tlangzartu zawk leh hmu lo te hmuh tirtu an ni zawk a, khawvel hi a tawp te a nih ngawt loh chuan mahni sual inhre miah lo ho hi in la pung zel dawn tho ka indem phal lo. Hetia leak out loh avanga hmingchhe ta lo pawh hi ka hre hnem a ni. Duh reng vanga ka tih leak out chu ni se sawi theih ka nei lo. Mahse ka tih leak out a nih loh miau vangin ka rawn sawi ve a nih chu. Kei lo pawh hetiang thil tih hi an tam lutuk. An leak out loh avanga mi tha lena la leng thei mai mai. Kei ka hriatpuina pawh tel lo a, ka video lo theh darh tu avanga man theih ka nihna hi chu ka hre lo khawp mai. Hetiangah hi chuan thu ka nei ve tlat. Hei hi Puipui chhak chhuakin a vawiin tlai mai daruk leh minute 17 vela a IG story a rawn upload a ni a. Eng pawh ni se, ama inngaihdanah chuan only fans a ti ka ni a, mi zawng zawng hmuh turin IG ah ka live miau lo ka thiam tlat a ni a ti tlat a ni. Marawh chu mipat hmeichhiatna lampang rawngkaiah chuan dan leh dun hi a tam hle mai a ni. Puipui chhak chhuak hian chu dan awmsa chu a hre lo te pawh a ni thei tho a, Chutih rualin ama inngaihdanah chuan IG te, Facebook te leh WhatsApp te a nih lem loh chuan OnlyFans a nih chuan thiang vek turah a ngai atin a ni. Amaherawh chu man chawi pawh ni sela mipui, public, hmaa mipat hmeichhiatna ual au taka hmang case kha a awrh thei hrim hrim sa tawh a. Chulai taka chu a hre fuh lo tih pawn a sawi thei ang chu. Khawvel zau zawk han thlir pawn only fans kan tih angah chuan mi tam tak, mi lar tam tak kan tih te pawh hian sum chu an lo hmu hnem na ngiang mai a. Amaherawh chu keini Mizoramah chuan ram changkang kan tih ram hausa zawka an tih ang lo tih ve zel hi keini ah chuan thil theih a nih lohna hi tam tak a awm a ni. Puipui chhak chhuak pawh hian a inngaih danah chuan only fans in ka ti a, IG ah mi zawng zawng hmuh turin ka ti lo. Ka video an lo record a, an lo screen record an tih leak out chu ka thiam loh a awm lo a ni. A duh tan man chawi a en theihna apps kan buatsaih a, chumi chu kan hmang mai a ni. IG ah mi zawng zawng hmuh turin ti ila chu ka hrethiam. Amaherawh chu chutiang ang chu ka tih miau loh avangin hlauhna ka nei lo a ti ve bap mai a ni. Engpawh ni sela mipat hmeichhiatna lampang rawngkai hrem theihna case hi a rit em em mai a, mipui vantlang hmuh a Wall au taka sex hman te hi kum nga chhung lung in tan leh cheng nuai sawm chuang chawi theihna te pawh a ni lawih a ni. Chuvangin puipui chhak chhuak hi eng case leh eng ang tuin nge a thubuai hi a kal zel dawn tunah hian hriat a la ni lo a. Aman thil tisual lo a a inngeih ai hian case rit tak a awrh thut thei reng tho a ni. Chutih rualin mipui tam takin a zela dam chhung tang rawh se, pawisa tam tak chu tir sela, hetiang anga public hmaa thil a rawn ti vak vak ringawt pawh hi khua atanga hnawhchhuah hial tlak a ni tiin an tawngkhum bawrh bawrh bawk a. Engpawh ni se Only fans huang chhungah a tih miau vang hian Puipui hian hlauhna chhe te mah a nei lo tlat bawk a ni. Nimahse tuna a thubuai nei zet hi chu palzam leh kalsan mai mai thei erawh a ni dawn si lo a ni. Chuvang chuan eng angin nge a hma lam hun zelah a awm zel dawn tunah la sawi theih a ni lo a. Nimahse, kha video leak out a mipa lo awm ve. A awmpui pa nen khan an rin phak bak aia case rit an awrh thut thei reng bawk a ni.